Enge chhiar pi? Upa pawl elaw? Aw, upa pawl. Lehkhabu ka chhiar mai mai. Engmah ka ti lo. Thil ka lo zawt mai mai dawn che a. Enge mi zawh dawn? Saichal chhung rual tih vel kha maw? Ka lo zawt chhin che aw. Enteh, pi chhung rual in tih khan maw? Chhung tam deuh nge nangmahni unau ho in awm khawm? Kan unau kan awm khawm a, ka nu leh ka pa an la dam bawk a, unau kan awm khawm a, kan unau chu mipa paruk an nia, hmeichhia pahnih kan nia, chuan fate an lo nei zel a, nupui an lo nei a, kan lo rual ta em em a, chuan tumah in dang kan awm lo a, khan an awm ta thuau thuau a, thenrual hi an lo kuai khawm a. Kan inah hian ka pa hi Saichal khawchhiar a nia, mi khual tha, khual chhia khual tha hi an rawn thleng ve zel a, vawk te kan han tal pawh hian vawk sum nga te chu zan khatah kan ei zo zel a. Inchhungkua in maw? A hei then rual nen, hei thenawm thenawm khawvel nen kan ei a, a kuta ke hi erawh chu kan dah a maw? Man ei Man eina an man ei pek a, a kut a ke chu kan dah a, chuan ih hei a ei chi a tal a vawk tal a ei chi ang hi chu zan khatah thenawm khawvel nau nen ruai kan ṭheh hian kan ei zo deuh zel a. Oi oi chaw ei tui duh bawk dawn sia a nih chu tiraw? Aw chaw ei a tui duh a. A nih leh Buh hi maw? Nangmahni i kham khawp in thar em? In chhung a rual chuan. Buh maw? Thar e, Pathian zarah kan ziah awm a, lo hi zau pui pui kan nei a, an rual bawk a. I buai kum phei kha chuanin teh teh zariat kan nei a maw buai kum phei kha chuan. Mahse buh thu ruk kha tam a, an buaipui khawp mai a. Enge enge buh thu ruk chu awmzia? Vai ho khanin an duh vak lo a buh vel kha an paih ru mai mai zel a, kan thuk ru a vai ho in min hal sak an tih hlau khan kan thuk ru a ram tin a, kan hah a nia aw khami kum khan kan lo hausa si a maw teh zariat kan nei a, lo a zau bawk a, thlam hi pahnih. Kan nei bawk a, chuan mo chu mo chu paruk kan nei a maw, tumah in dang an awm lo a, tikhan kan awm thuau thuau a chhungkua hi. In lian pui in sa mai mi? Aw, in lian pui mai kha nia, ka nula lai phei chuan ding in lian nula min ti thin a. I lak ngawt ang a, chhungruan a mi nula a nih chu tiraw? Chuan ka unaute Pahnih, Heta leng chhuak ngai miah lo an nia thian kawmin board te hian pen a, chuan ka u te pahnih chu leng mi deuh an awm a, pahnih kha chu leng mi an awm lo a, khatiang khanin kan awm a, ih then rual hian kai khawm em em a, zanah hianin buh kan deng tlut tluk a, ka tlak ka inleng te nen hian buh kan deng a, kan buh hak khat chu. Ṭin thum a nia maw? En pai ṭin thum khat kha a nia. Tlangval ho nen hian kan deng sup sup mai a, chuan ka u ten khawl an han tuk chinah chuan rahbuk khawl an tih mai a chuan chuan kan deng thin a. Sum chu sum kham phei kha pathum kan nei a, sum pangngai nen tikhan ka inleng te nen hian kan deng huai huai mai a ni. Kan buh hak a tam si a. I inleng zingah chuan ka pu hi tel ve em? Tel ve. Chuta i inngaizawng ta em? Min kan inngaizawng em a tel ve sia lo awm. E, a ruk chuan i hmu fal chuang lo mi? Chuang na ang. Tikhan kan deng luih luih. Tlangval ho lo leng nen khan kan deng luih luih. Mahse in inmelh ve deuh ang tiraw a ruk chuan? Kan inmelh kawi bik chu ka hre chuang lo a. Mitmei te i inhmuh ve em? Enga? Mitmei te kha i inmelh ve reuh reuh em? A nei ve reuh reuh ang chu. Inngaihzawn na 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 chuan mitmei te chu kan inhmuh ve bawk ang chu. A nih leh a farin thing ten phur dun em? Thing chu kan phur dun lo. Keini hun lai khan thing phur dun a awm reng reng lo nia mak khawp mai. A va mak ve ang tinge thing phur ngai lo mi? Mak khawp mai. Phur lo mipa ten an phur a. Thing kher chu kan phur dun ho lo. Zan la kaihna te hian min lo rim a, ih seh kawngah te hian kan kal ho thin. A nih ila chhumte i zawm tir ve em? I la chhum te zawm tir ve em? La chhum zawm tur kan nei lo. Aw, bialpa te kha la chhum an zawm tir khan ka hria a. Kan la chhum zawm tur kan nei ve lo keini chuan. Ani i mei lo zial sak thin em? Maw? Mei zial sak thin em? Mei a? Aw. Aw, zial ve chang chu a awm a, an ruk khawp te kan zial ve zeuh zeuh a. Kei chu nuta nei ka nia, ka nuta te zial hi tul a. Tlangval zial zuk tur chu ka zu vak, ka zial vak lo. Ka pu ta hi i sam te ni ṭawn ve lo mi? Enga? I sam te ni lo ṭawn sak ve lo mi? E, ṭawn sak lo e, sam chuan ṭawn na. Sam te khan an ṭawn ṭhin in ka hria, an an biruk te ta tur kha chu ti rawh. An bialpa deuh te chu sam zaiin an ṭawn sak alawm. An hmangaih zual te chu maw khang lai hun chuan. Chung chu i ti ve miah lo mi? Ti ve lo. Mi ka zial sak ngai lo ni chu ka nuta te zial sak a ngai a. E, a nih leh maw? Chung lai chuanin inchhung in ruah sia, in chaw bel a vat lian duh awm nge tam deuh in chhum nge, bel tam deuh a in chhum nge bel lian a? Bel hnih lian puih puiin kan chhum. Khap ruk bel hnih hi zingah pawh kan chhum a, zanah pawh kan chhum a. Chawlhni chhun pawhin ka u thiante ho hian chawi hian beisei a, khap ruk bel khat hian chawlhni chhunah pawh ka nu hian chaw chhum thin a. Chhun chaw tur maw? Aw, chhun chaw tur. A va hek dawn A hek asin. Biakin kan hnaih siak an ka u te thian ho chuan kan ina chawi hian beisei si a maw? Keini pasal ka nei tawh hnua ei ve ka chak pawh hian Ka nun ei ve rua tih pawh hian a ka nu kan chaw in a chaw ei tum an tam sia chaw kan kham lo ang ka ti a, ka haw mai thin a, nau pawh chung hian thin ur deuh a ka haw hnak hnak chang pawh a awm. A ni ang mahni in a chaw ei ve hei bawk si chuan tiraw? Ka u te thian te hi inkhawm bang kha an tap tlat a board te an pen a tikhan chhun chuan ei a chawhnu an inkhawm leh mai a, khatiang khan Kan vanglai na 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 chuan inleng an tam alawm. A nih leh mikhual pawh in ngah thin em? Ngah thin e, zan khat phei chu i mur len paih teh kha ka nu khanin e ka u te hian ka nu paruk i thlen hma chu tu mai hnar suh an tia, paruk khan lo thleng tawh a. Mikhual paruk thlen hma chu hnar loh tur. Aw chuan paruk an lo thleng tawh si kha Thangsian dinah lo kal a. A fapa rawn hruai a, ka nu in thanga zanin chu paruk kan lo thleng tawh a, in hran lo zawng mai teh u a ti a, Thang Thangsian dina khan ka pi in hranah thlenna kan hre lo a ti a, chawfun pawh kan indaih lo ang naktuk a pahnih ni si a ti a, a king ka ei tlem deuh anga ka fapa in a ei tam deuh dawn nia a ti a. Thlen luih trai chu an tum Aw thlen luih trai la tum a. In hran tu zawnna ka hre lo ka pi a ti tlat a, tichuan ka nu khan a ni tak e thanga ngaihna a awm lo ni e tia an pa fa khan an thleng leh ta a, ani chuan a ei tlem deuh nge deuh lo chu ka hre chuang lo. A nih leh maw? I i u te chuan fa te han leng kha tiang naupang te nen awm vek anga tiraw? Awm vek e. Chuan nau te an pawm anga chuan an vai in in mau te kha an vai in u te nen an feh vek nge feh tur te an insiam? In awm an insiam a, ka nu mai kha chu ka nu hian pi pu hi chhuatah khan ti hian tlungah hianin nau puan nau puak puan a suih a maw nau puak puan kha pathum a suih a ti khan a mu apiang kha puak puanah khan a then a ti khan chuan a mu lo apiang kha An menga te khan pathum hi an feh a, pathum an awm thin. Khatiang khan kan mo te pawh an infeh chhawk a, khati khan i kan awm dan chu. Chungah chuan nute hnelai te an feh san anga tiraw? Nau pawm teh deuh kha chuan awm a, nau hram tawh deuh khan feh. Khang kha an hnute an lo pe ve mai mi? Pe ve mai e, chaw nui te an lo fah ve mai a. Chaw ka nu hianin nau chaw chu a la fah Sak zel ka nu ha kha tha a maw? Ka nu chu mak deuh a nia, nau chaw hi a fah a, a mo te ho nau chaw te a fah ve zel, chutiang vel te a ni. A i an nu te hnute tui bik pawh hne lovin a rem rem an hne dawn tih na a ni maw? A feh nau te kha chu nau chuan a lo hrai bawk a, an hnute an lo pe bawk a. A nih chung fa an neih chuanin engtin nge damdawi in a lo awm si lo a? E damdawi in awm na ang, in an nei mai a. Tunge chhar ang? Ka nu hian a chhar mai. E, chhar thiam a. A, ka nu kha hmanlai, hmanlai nu a nia, mak deuh a nia. A nih leh maw? Naupang i, Naupang chu engzah vel nge la hre thei em? E ngawi teh an tha hnem khawp mai. An fa an nei teuh deuh a, an kawi dum dum mai a. A naupang zawng kha ka lo chhiar lo a, an kawi dup. Dal kan te hi thir vel khat tlat pawh che fai puk leh mai a. Dal kan hian duh khawp a naupang hian. Mipa ho kha chu hna an thawk vek ang a tiraw? Aw. In mo te kha chu hna thawk lo tur in ruat a ngai ang a. Chu i nau a nau sen pawm deuh deuh kha an awm. Kan mo te chu an in awm pawlh a. Ka nu hian a che peih apiang hi in a awm ula, a che peih lo deuh hi feh ru a ti thin. E, a nih leh chu tichuan kum engzah vel nge in awm chutah chuan in awm reng nge an in dang darh ve leh nge? A, kha buai khanin, ram buai khanin kan buai ta vak mai a, Changzawla te min khawm a, in te khan ti chhia a hal a, kan in te khan hal a, ka u te ho kha an hlau lutuk kha, VC te ni sia ka u hlu mai phei chu. A rukin an tlan thla a Aizawl ah maw? Ta tang kha chuanin kan buai ta vek mai ni. Ram buai atang kha chuan chuan Aizawl ah an pem thla mi in duahin rethei em em in an inhlawh kual a tikhan zawi zawiin an pem ve a ni ta a na. E, ram buai chuan inchhungkua tih darh che u ni maw? Aw, tlem tlemin a rukin an haw thla a, thawmhnaw pawh keng ngam hek lo. An thawmhnaw zawng zawng te kha khin ah Aizawl ah sai tel a, an hal vut vut mai mawle. In. Chuan Aizawl an pem kip tawh em? Chu chuanin ram buai khanin an pem a, ka pa kha chuan in a nghak deuh a, mahse rei a nghak thei bik lo. In khan chhiat a maw? An hal zel si a vai khan. Tih ngaihna a awm lo va, ka pa pawh khan hnuhnungah chuan a chhuk ve. An pem san a. Chuan Aizawl in pem ta vek mai tih na ni maw? Aw, pem ta vek a. Keini kha Changzawlah min khawm ta, keini chhung kha chu maw? Changzawlah kan awm a, kum sawm chuang lai Changzawlah kan awm a, a hnuah Aizawlah kan pem ve chauh keini kha chu. Chuan. A nih leh maw pi? I a teima lutuk an ti che maw? Chawthring a pho reng zel a an tia maw? Khu a ruat a khuan a sawi a maw? I tumthlang a ruat a khuan chawthing pho tur a neih loh chuan ka pi chu a i a pho tur a chhum chawp a pho tho tho a tih chu. A ruat an min hrilh a. A ruat ruat ti ma maw? Aw. A uang thei khawp a khu chu dawt a tel mai mai chu. Aizawl kan han chhuk te chu i Changzawla kum sawm chuang kan awm a maw? Changzawla hna kan thawk a. Chumi hnuah kan pem ve a, kan pem ve te chuan engmah kan nei lo, kan ve thei lutuk. Ka pa te chu kan fin a saw sikul piah saw ka pa te in a nia. Hei helai sikul hi maw? Aw, sikul piah saw ka pa te in. Chhungrual in a nia saw tunah chuan inthum an la awm. Mahse ka u te ka nuṭah te an thi vek tawh. Keimah chauh ka dam tawh kan unau chu. Tikhan Aizawl kan han pem thla chu kan ve thei lutuk. Ka pa te in kan luah ve a, la thei em em in hun kan hmang. Chu chuan i neih mai tih ni chu. I pa te in hnuai hetah ka pu te ka pu te nen hian in luah tihna maw? Aw. E chuan hetah hian in i tikah nge in sak le? In khat a ding ve maw? Chu chu min luah tir a ka pa te in chu kum ruk kan luah a, khulai ram khu kan lei a. Khumi kan sa zo a kan phei ve. Helai hmun hi in neih sa nge in neih? Helai hmun te chu kan neihna rei lo khumi kan in tuna hming thana te awmna khu kan han lei phawt a kan sa a, kum ruk kan awm a lei che in min ti chhia a, ih rethei em em in kan awm leh aw ka te inhnuai kan awm leh a, ta tang chuan he ram hi kan lei leh. Kan rethei alawm. Rethei reng rengin hun kan hmang alawm. Nia bazar ah te ei in zawng ve thin tiraw? E bazar ah kum 12 ka thu. E ka bazar thu te chu kan rethei ia chu. Zingah hian bazar ah khua ka nghak var a maw? Thiante kal hma hian ka kal a, khawmhma te ka khar khawm a, tengtere te Tengtere te hi ka chhum a, zanah ka pek a, dar 12 thleng thleng hian ka meng a, zingah khawthim laiin ka kal a, bazarah khua ka nghak var fo mai. Nangmahni inchhungin inchhungin tam lutuk a a en turin an lo kal thin tihna maw? An lo kal thin. A nih leh maw? I Khami chhung nangmahni chhung chu in in tam ta tiraw? Khami chhung in hausak avang khan in bawi bawi in bawiah tir in lut an awm em? Awm lo e, bawiah chuan tuman awm lo. Kan tute hi i An lungawi lo hian rawn awm zawk zawk an nei. Ka li fate leh ka pu fate ho hian rawn awm zawk zawk a, tih loh chu tumah awm hran hran an awm lo. A ni le, in maute ah nau dam thei vak lo te an awm em? Kan maute maw? Hrisel vak lo an awm pawhin an fel khawp hlawm mai kan maute kha, an innei dial dial tak. Inhau vel kha ka nu khan a awih lo a, ih an han inhau dawn pawhin in zak daih lo a mi? Thulai sawitu nu pawh awm hi in zakem ngawi rawh u a ti zel a. E, nu an zah thiam a ni maw? An inhau ngam lo. Ka nu kha a fing ve alawm i ti mai ang. Entir a nih chuan mikhual kha paruk chin, paruk ai tam an thleng ta tiraw? Engtin nge an mut ve? Mikhual khan an mu ho a mi? Chhuatah in a zau a maw? Chhuatah puan kan thuan mu mai. Midang kha chu khumah kan mu vek a. E, mikhual khan riak ho ve. Aw, mikhual kha chhuat an mu ve alawm. Chung laiin mikhual te chu hriat in la nei em? Enga? Chung laia in mikhual te chu tun hnuah hriat in la nei em? Heta la rawn tlawh chauh in awm em? Awm tawh lo, an thi lo dawn nia, rei tawh lo awm. Ram buai hma daih a nia. Kei kei pawh ka la nula lai te a nia maw? Aw. A rei tawh lo awm, kei pawh A nih leh maw? Eirawng bawl a hau tak awm sia, bawl tu tur Deuh te in in ruat em? A ka nu khan a bawl a maw? A bel a lian sia, a chawi zo lo khan in ti hianin a khup ring hian ti hian hian a hnuk thla a, a taksa te kha a kawi vek ka nu chu. A bel lian suanna khan heti hian a khup a ring a tian a hnuk thla a, hetiang hetah hetah khan chaw hi kan her thin a nia maw? Tunah in cooker kan la nei si lo va. Chawtui te khan lat an peih thin a tiraw? Aw chawtui an la ti khan aw. Chuan bel lian chu chuan a hnuk thla mai. Tlangval tak dik pawn ka nu chawi ang khan zo lo ni chu a khup a ring a ti hian a hnuk thla mai a. Chutah chuan a taksa te a kawih phah vek a maw? Aw taksa kawi kum ka nu chu. Awi van khawngaih thlak. Khawngaih thlak. Ka nu chu a hal ang. Kum sawmriat chuang a dam ve hret a dam ve. Ani leh i pa zawk kum engzat thleng nge dam? Ka pa chu kum za panga a dam. Ui a tar a tar at ang kha nei em? Nei vak na ka pa chu. Kum za panga pawh nei lo maw? Aw a nei lo. Saw chawmi inah tho sawn a thi. E hetah ramthar awm hnuah tho. Aw ramtharah saw khutah ramtharah kan phum vek. Kan chhung kan chhungkua chu aw tah khuan kan chhungkua chu kan thahnem khawp mai kan kan thi hnem tawh maw hei an thi mang vek tawh keimah chauh ka dam tawh kan I unau te ah pawh maw aw kan tute an ni mai mai tawh vek ram tinah kan tute chu hemi kawng tha khan chhuah cement in chhawng khi maw an inhnuai pawh motor dah khi aw ni vei te aw khi khi Kan upa ber fate an nih khi. Pahera te ho te khi maw? Aw, kan upa ber fate. E, e. Chutah chuan kan chhung chu an la awm a. Aw. Sawtah nawtah chhuan te te an awm a. Hetah lektika an awm a tikhan ram tin an la awm ve ka vah te chu. A nih leh maw? I khati khanin i chhungkaw in unau kha khati khan chhungkua te te khati khanin awmkhawm vek ta tiraw? Aw. Room hran theuh in nei mi? A nei ve e, tunlai anga room zau tak tak a ni lo, khum inhnai te te in kan hmu a. In engtin nge in dap in in ping dang a mi? Aw a, tikhan an ping ve thliah thliah a, ih a then khumpui lamah tikhan an tlar a, a then khum thlang lamah an tlar a, tukverh pawh kawngka pahnih hawn thei tukverh zau sei deuh kan nei a, kan in a lian alawm. Ui, ka van hmu ve chak. Di in lian an ti mai lawm. Di in lian nula. Aw ni. Di. Chuan ani leh in unau zingah hmeichhia nangmah chauh mi? Enga? Nangmah chauh nge awm hmeichhia? Engzah nge awm che u? Pahnih chauh Sani nen. Hmeichhia pahnih leh mipa paruk. Aw. E, a mipa te chu an cheng khawm vek a. Aw, a mipa te an cheng khawm vek. Aizawl awm hnuah an in dang chauh. Buai hnuah. An awm an awm ho rei alawm. An ri theih phah rei lo an awm ho rei a, in dang thuai ni se chu tun aiin an changkang ang chu. Nia tiraw. An awm khawm rei a, an ri theih phah lo. Ka van lawm tak ka pi min lo chhang tha duh a maw? Sei sei tur a tam. Tam mit tum bunin thla kan la dun dawn mun le. Ni tawh lo e, ni tawh lo e. Chuan hi TV an ti dawn mi? Aw, kan en dawn nia aw. A zahthlak awm em em. A zahthlak lo. I TV lian deuhah sawn i en dawn lawm. I tawng leh a ngaih chuanin maw saw ka my friend i saw i leh tir anga i hriat theih loh le. Tiraw. Kinah kan inkawm leh dawn nia aw pi. Hriat chak deuh. Kan sawi hnem khawp mai ti lo. Aw, hei hriat chak deuh a nei, eng nge hriat chak? I in thing vawi khat a thing kha mipa in an pu ta tiraw? An vawi khat put kha phur a inzat vel nge a tam nghal thur lo maw le? Mipa in thing an han put theuh khan maw, i unau ten thing an put theuh khan kha kha hmeichhe phur engzah nge niang? Ka hre lo, an put khuah thuah mai. Han eh chuan a tam khawp ang tiraw? Phur eng emaw zat chu ni dawn anih chu, tam dawn. Thing ai hian chep a maw? Ka nu hianin ka lat naupan deuh lai deuh chuan Mami fak sawm kha lo seng rawh hian tia chu chuan kan la chhung rual vak lo va, kan puitlin hnuah kan rual ta vak alawm, nupui an nei a, fate an han nei a. Ngati nge pi an indan zel loh? Ka nu hianin chhungkaw awm kha nuam a tia a hah phah a na nia, indan phel hek lo ka nun an awm dul dul mai a. Mahse a nuam dawn sia ni chu tiraw? Aw mikhual lo kal apiang hi hri ai pawh Hei tun hmang kam ding lo kal te kha chu khawchhiar ka pa hi khawchhiar a nia, lal khawchhiar a nia, tah chuan khawchhiar in an chen thleng zel a, chuvang chuan. Chulai chuan tunge in lal? Sat dai a, kan lal ber. Lal ui lal in nei hman chuan in maw khawchhiar tih chu maw lal upa te kan tih ang kha mi? Aw lal upa chung si lal khawchhiar a ni ta maw? E lal upa ai chung. Aw lal upa ai a chung si khawchhiar kha chu hlawh te a nei ve a. Leiman hi a awl bawk a, leiman hi cheng hnih a nia, tun hma chuan lei cheng hnih nei vak an awm hlei nem. Eng nge cheng hnih nei loh chuan eng nge an pek ang? Pawisa kan nei loh a, hlawm an an inhlawh thin a. Cheng hnih aia an inhlawh. Cheng hnih aia an inhlawh. Chuan leiman nei kha a har khawp asin tun hma chuan. Har ang cheng hnih thawh chhuah kha har dawn em mai. Lalkhawchhia nih kha chuan leiman kha a awl a, a tho in thlak ve khawp a ti. Pi tunah kum engzah ngei nih tawh? Kum engzah nei a? Aw. Kum sawmkua pa pali. Kuali maw? I van la nula si. Ka rilru te chiang tawh lo tun hma ka I la kar full thei em? I la kar full thei em? Enga? I la kar full thei em? I la kar engtin? Tian tian i la kar full thei em? E thei lo. Thei lo maw? A nih leh maw? Hei inbing bilet kan tiang hai thei em? E thei deuh lo mai. Pi, ka zirtir ang che khatiang kha. E khai khai khai, mi ka chauhna ka lai a, tunah mi rawn ti fiam a kan ti mai mai ni, ka lu te hi a hai a. Hrisel tha tawhin i awm leh dawn ang ka ti. Tui ṭin khat a lak a lak chip chuan thei an ti che a. Manna in uselel in kan tiang kha thei em? Thei lo, tia awm mai hi a ni. Tui ṭin khat a lak a la chip chuan thei an ti a ni mi? Ni khatah vawi hnih lo mu char char rawh tia. Ka pi chu tui ṭin khat pawh la chhip chhuan thei zak zak alawm an ti sia. Engmah ka ti peih tawh lo. Helaia a puan pho tur pawh a kawng kha vai hlirin a phei e an tia. U a ruat a bawk khuan a nia ti. Dawt dawt a ruat kim a bawk khu dawt he nih khaw. A chinah min hrilh a dawt ka pi hi nakinah kawm rawh a tia maw i buh pho dan te pawh kha min hrilh alawm. Dawt ka nih khu khu khu. A puan pho let te hi i helaia anmahni puan chauh hi a let lo va, khut atang i khu uma chhing i tihna atang maw khildah parawn te inthleng puan inpho hi a let chho char char a teima lutuk a tia. Awi chiah ni lo chu. E a ruat a thu dik a sawi emaw ka tia. E khai ruat kim a te chu a dawt he lam. Ka ding reng a ni keipawh dawt heh ka ti a ruat a khu chu maw. Dawt heh tak a ni. Ni lo lo A ni le an nu khu fel i ti em? Ni lo lo hi mi ha puh a eng ha. An nu khu fel i ti em? U hmei khu. I hmel chhe che i nu hian a duh zawk te ka ti thin. E, e chu u hmei khu chu fel ka ti lo. A nui ve mai mai. Pangpar te hi min pe tha duh vak lo a maw? I a ui zel a maw? Ka takin pi kan inkawm a, ka van lawm tak, min lo kawm duh a ka lawm lutuk aw. Nakinah Zo Artui awm hunah ka lo khiu riu ang chu aw. E min pe tawh chu, engmah min pe tawh chu. A awm leh veleh ka lo khiu pi bai bai rawh le. Thlir tu ten chu bai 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 ti rawh. Pi. A tuna kan ṭawng te kha lang awm ve. Aw thlir tu te bai bai ule ti rawh. Thlir tu te bai bai ule. Thank you ti rawh. A khai thank you lawng ka zak. Than KS ti mai rawh i thank you ti zah chuan than KS tih chu kan lawm i tih nan nia. Than KS ti rawh pi. Ka lawm e. Than KS ti rawh sap tawngin. A khai. Than KS ti rawh. Sap tawng ka thiam hlei nem. Ka zirtir che lo. Ka lawm e ka tih khan mai. Aw ka pi hi lawm e. Aw lawm e.